A nih chu Van hai hawt thei ve vawiin chu a. A vawiin hi engtik ni nge ka hre lo. Vawiin Friday. Vawiin hi zir tawp a ni ti mai ang aw. Zir tawp a ni a, hnihpui hnupui thawh lai a ni a, zun thla tir a ni a. Chuan rawh hre ve reh reh dawn zun ni ruk ti mai ang. Aw zun ni sarih a nih chu. Diki te lo ah kan feh dawn a tichuanin hnuh aw ni ruk zun ni ruk a nih chu zun ni ruk ni kir thla ni ruk a ni a kan feh dawn a ni kawng chhak lam hi ni kum lam pang chul a ni a a kang fai chho a a kang chin hi chu kang hreng an phal thin a ni chul rih ang chi deuh a nih chu tichuan khulai ho khu. Rinkawi an ni a, rinkawi neih kum te lunglen thlak khawp mai hla nia khung lai phei chu heta tanga la fehna tham a ni a chuan khi lai kan chhak lampang tlang liam pang khi lungpho an ni a pho ho an ni lungpho ho hi khaw fel deuh mai an nia kan in man em em a ni kan khuan en hian ka hma kal hi. Lalrindiki Renthlei a ni a Lalrindiki Renthlei a ni a chuan chhak chhuak a ni lo a ni chuan a laiah hming chu Diki Khawbel a ni hming a hnam hming atan Khawbel a hmang a ni Khawbel hi a hnam hming a ni e nakinah englo kha hei kawng bulah. Tui tai put aw tui tai put tui tai put a nih chu lo awm a tui tai put tui tai put hei hi ka kal hmasa khan a awm em le aw ka lo hre chiang miah lo emaw a awm tho a mahse hei hi mahni ah kan kawng kha a chhiat avangin an lai tha maw an. An lai fai tha. Mahni ka kal khan ka hmu chiang chiah lo a, ka rawn kal khan. Tui dawn tuk hei hi. Fiara tui a nih hi aw. Fiara tui. Diki tui ti mai ang. Fiara hi dam tawh lo tlat mai a, kan khaw fiara. E khi lai kar vel khan an awm tuam tuam mai. Tun fur chhung chu awm tawh dawn a nih hi. Chuan saw saw lai ral leh lama saw sp ten kal thla mek a an zoom theih loh mek a a blanket vek a kawr pawl deuh kawr pawl chu hmuh theih a amah a hmuh theih loh a ni helai thla lo hian a feh dawn a ni a inlawm dawn a ni vawiin chu a inkar kik lutuk a hei lam mual dik te lo hi ka tlawh ve thei dawn lo a ni. Kal hnek hnek mai saw. Umm e kal fe hnuah darkar khat leh minute 15 leh second 60 leh a chan ve kan kal hnuah dikete lo kan thleng leh a an lo hi a hnai thei thlawt lo ni he mite lo hi e mahnia kan sawi kan thlawh mual hla khan lo zo a khulai mual khu hemi mual zawng hi lo la awm a ni. Deng deng mai a chuan Sangsangi te nu Sangsangi te nupa an riak thung a an nupa in nuam an ti ngang mai nupa chuan chemkawm an tat hiah hiah mai dawn a ni zanah lui te an lo kal a ni awm a man hnem khawp mai a Lezuk in cheh tir nasa viau a niang. Hi Sasa mi lo ngai em? Maw ngai e a ka han lawm awm tak em chem ko min ta tem e ta e ta zo to mi sa sang in chem kom kan ta ta ti Wei chu ka rawn in theihnghilh vak a. A ho tak tak a ni hei pawh te ORS pawh keng lo mahse ken tha deuh ka nei in lo ngawt ang tak tak tih aw hei sang sang te towel tur hei tho si hlo tha si. Mahse hei a lum a lum duh lutuk. Aw hei hei hi Mastea mi lo hawn ve liu liu ania Amstea Amstea aw vang. Lo tawh mai mai lo. In hnawih ve em takhin ai englo kha in hmang daih dawn nia Odomos kha zing kar leh tlai vel hi maw a hreawm duh em e. Thlam han chem kawm ta mai tur nia um awle ka han bung dawn anga bun hi phur awm lo thin khawp mai zam a zal riau zel mai a bun dawn tan tih der hi chuanin tha za zak lo thin a an bung dawn a hei hmeichhe lam hi chuan sunscreen tih vel te a inhnawih phawt a nih hi in uluk thei nia. Umm peih lo hle mai la kan bung tan dawn a ni bung leh phawt mai ang umm peih a ngai hna la tam feh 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 a ni leh dawn a ni an chu feh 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 ruih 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 tuha kuai rual tih te a awm a ni mizo tawngah hian tuha kuai rual tih chu tuha chu tuthlawh sawina a nia hlo thlo rual tihna a ni hman hmanlaia tuha kuai rual an tih chu hei pi leh pu ten kum sawm chin hi ni tura ngaih vel a ni tlangpui a na kum sawm chin vel hi chu hlo thlo thei chin tura ngaih kan ni mai zel tunah pawh heng laiah chuan kum sawm chin te chu hlo kan thloh tir bawrh bawrh tawh mai a ni a van nuam dawn em wei chu kekawr bul nen ka ri zeih tawh mai a chet a nuam deuh tawh ang ka ka vei kual thei deuh tawh ang khulai mawng atang khuan vawi chu kan thlo dawn a ni khumi mual khu kan zo dawn chhe te a lo la awm a chu chu kan zawng a mual lehlamah chawhnu lamah kan kai dawn a ni nuam dawn viau a ni umm tichuan khi lai thlam khi pahliap a thlam kha ania an tlawh dawn a ni nikumah pawh maliani te lo zawhna kan neihna kha a ni a an ni hi lo an nei tha thei em em mai a a lei a that bik vang ni lovin an enkawl uluk a an duat a an thlo hnehsawh thei em em mai a ni an riah chilh hmiah zel mai a. Lo hlai a hnai a sawi lovin tiang khan duat deuh a enkawl chu lo buh te hian an lo hre em em a chuvang chuanin buh leh thlai te an tha duh em em mai a ni tin lo hi ih enge hmangaih deuh a enkawl a lo mamawh ve lutuk a hei helai te hi ti hian an la te seng sawng a nakinah ti bawk hian kan kal leng a favang ah phei chuanin phui chho leh mup dawn a kal hleih theih loh khan tunah chuan hei la kawlh rul zawk a ni he thlam hi nuam tha deng deng a nia ani hi Maste pa ka tih thin kha a ni a ha. Check it out dawn ni thlam hi a lo bung tawh a ni hmel a hei pui sui khup zel mai nia ni hi chu hi um a riak a nih dawn hi hei hei hi. Inval tal te pawh a lo nia chaw hring te an lo pho a hei hi tui zem tur lo kual bawk a hei thlam hi chu ni dup zel mai nia hei e turul tawk hei thingpui te pawh a lo nei kan in leh mai loh chuan a dik dawn hleinem pahliap a lo thlen a. Thingpui in lo te chu thil dik a ni na ang ehe a sa tha ver vawr e ehe a a van zau nuam tak hlawm a na aw kumin chu a lo hla bawk a ri hisap in hei tiang hi. Bangzal kan ti a ni. Hei hei chu hetlai dap chu ti zawng hian tah chho a. Hei chu ti zawng hian an kham phei a ni tiang hi bang zal an ti thin a ni. Zal tih chu zal kan zal ang e kan tlung e tihna atanga lo chhuak kha a ni a. Thuah vek thin a tiang phuisui khup zel a ni. Hahdam thlak sawng sawng thin hle mai. Ta tang hian a view a tha mai sia saw a khawthlir kan piah tunlai chuan a view a han ti mai zel tawh a khawthlir nuam tak mai a ni a hei e lo a lang zau hei rem dawp dawp sia e khu tak hun bung a nih khu hei ih kan sawi leng a in in lo vala hnim lo ve hi an ti thin a ih in en thin hi a hnim thei lutuk a niang kan khua chu tiang hian tul kan inti tawh em em zel a ni tianga hnun lo lawr tawh hian buh hi kan dip tir phal lo hrim hrim a tin tun ang hun chho hi buh te hian rih vur ila an ngaih em em mai a tiang kha a ni e chuvangin tih dan te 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 hi a awm a khua hi a inang lo nual a ni tiraw Malian. Nupui hi June ni 15 hma a zawh chuan maw? Aw. June ni 15 hma in. Lo hi a hnim tak tak tawh lo. E. Chuan Ueme Day hma a nupui hi zawh hram tur. Umm. Mari Vanlawn hma in. Aw. Ueme Day hma. Aw. Mari Vanlawn chu pawh chhiat. E e e ni dawn tak e tiraw ni leh si. Lo kan zo tan tawh. Mari Vanlawn hma lo zo kha kan tum thin zawk. Mari Vanlawn a thlawh chu kan tho nawn tawh lo. Aw. A ngai tawh lo. Aw. Tichuan. Uaime day hma a hnuhpui hi zo ila lo hi kum tluanin a awl tihna a ni maw? Hman tawh lo. A nih chu. Kan nang ching zel tawh maw? Aw. Chu chu buina ngeih bik. Aw. Bakah buh dip lutuk khawpa hlo zuah hi a tha lo. Aw. Umm buh hi buh hi a mal khat kan tih a kung khat atang hian a rawn peng darh leh thin a ni. Chu chu June ni 15 uaime daih hma hian thlawh fai loh chuanin An try darh thei lo an than a thu hman thin tihna a ni maw? A nih chu. Chu chu uaime daih hma a zawh ngei ngei. June ni 15 Aw. Kar a zawh ngei ngei. Chu chu nih chu feh kawngah te pawh uaime daih hma zawh hram an tih thin chhan hi an lo tum thin. Uaime daih a awm hrim hrim a ni lo. Aw. Buh khan a ngeih dang dai bik a. Aw. Eng buh pawh hian. Eng buh pawh. A nih chu. Trai a ni emaw? Umm. Trai lo emaw? Umm. Kha. Zo ngam a ni emaw eng pawh eng buh zawng zawng kha a ni vek. Farel pawh ra buh pawh. Buh ban chenin. Aw sah chhuah te. Umm. A buh reng reng hian June ni 15 an thlawh fai chuanin a ngeih tlangpui. Aw. A nih chu tihian in ngah viau tawh lo ni maw nangni pawh hi. Kar khat tho vel chu lo. Aw he lam liam a lo awm a tiraw. In lo hi zau a ni. Nikum a ka hmu zau tlat. A zau mai thei ni. I in in kawmthlang te pawh khu nia maw? Nikum a nikum aiin ka hmu zau a ka tia. An beih viau loh chuan diki te khuan. An riak in ka hria an nupa kha maw? Aw chuvang khan an riak a. Aw hei baibing pawh in nei nual dawn a ni hi nangni pawh. Tam ve khawp mai. A hran a nin ngai lo. Chuan maw? Aw. Chin hran a ngai lo. Kumin hi baibing kan ngah tlangpui dawn a ling an tam riau mai a. He lamah hianin baibing a tam hrim hrim a maw? Aw a baibing mual hmun ve deuh. Arlei ram. Aw. Tia hei hi arlei chhek hmun. Aw. Kan pi pu atang tawhin maw? Aw. Arlei chhek hmun. Sawlai zip te mual an tih chhan saw ka hre miah lo. Hman deuh khanin kan chul a ni tawh maw? Kan naupan lai hian kan nei tawh a. Saw saw in hemi zip te mual in nei chuan saw saw mang a. Aw. An la. Hemi hi zip te mual a nih chhan chu Parala kan Parala hian. Aw Fabiana pa. Aw Fabiana pa Salomi pa. Aw. Hi nia. Chu chuanin kan neng a vaihlo ka ching anga zip te mual a ni mai, zip ka lei dawn a ti a maw? Aw. Ta chang chuan khawbel pain zip te mual kan ti. E e e. A ni chu a tha pawh tha viau thin a tia. E tha lutuk. Helai saw. Chumi chuna ngah lutuk vaihlo pawh. Aw. Fabiana pa Pu Rala te hi pati ti thiam deuh mai ngaihnawm nuihza thlak bawk si an nia. Tun thlengin zip te mual. An tih phah ta a ni ral lehlam saw sawlai mual te an khawh thla saw. Umm hei vaimim pawh an nei tha hle mai a helai zawl ruam rai lai hian lo tua he par nual tawh a ni. Tiang lai zawl ruam rai lai hi thlai leh vaimim leh ah buh pawh a ni vek an ngaih em em mai a. Tiang hi lei tha tling khawmna ni turah ngai ila hei eee hei heng phei chu hei chhawn te pawh an lo nei tawh a nih hi hei heng te pawn a va han tha em em ve dawnfawh te han zam dur dur se langin zawl ah hi chuan a inhmeh em em a hei fanghma te pawh a awm a nih hi. Fanghma te dawnfawh te that duh na ania zawl tiang lai hi chu umm hei an par suau tawh mai heng te pawh heta te pawh hi hei rawn awm tan hei pawh chhawn thlak tep an ni. Mastea hianin a pa hi Odomos a rawn hawn thin a ram an riak a hek riau mai a a rawn thawn leh dawn a ni tichuan han bai bai ve reh reh langin a ni pawh hi a tha viau in ka hria. Fapa duh tak Mastea a pa in ka bai bai a ni. Tin, Lalhmangaih Singapore a awm ka fanu kan bai bai bawk ang e. U Ruati. Aw, Lalruati chhingchhip ah. Aw. Maite ah Lalruatsangi. Aw, e ni dawn tak Ruatsangi nen. Ruatsangi Maite ah chhingchhip ah U Ruati a hmangaih hi Singapore a awm bawk a ni. Tikhanin fate ho e hmun thum lai an lo awm tawh a ni maw? Aw, awm tawh. A nih chu. Ti hian heng ho hi an lo awm bawk a lawma te Malina te leh Kimkimi te an ni. Mahni Dikite lo ka feh hmasa khan khulai thlam bul atanga thlo chho tan kha kan ni hei vawiinah chuan hetiang kan zo chho vek tawh tlai mual hi tlaiin hmawr kan bawk a ni hei hi tlai kawnga chhuah chhoh mai hi a ni tawh a tlem tawh em em mai a tichuanin. Chawhma lam hi chu khua tha tur a ngai ila khawchin hi kan thlir a khawchin ka thlirna atang chuan a hmuh theih loh a ni chhum in a hliah vek a ni hriana chuvangin vawiin chu diki nen kan han intheihnghilh nasa rem rawm khawp a hei chapal ka bun a kekawr bul nen ania dikin phone a theihnghilh bawk a. Tiang vel chu kan nia chhangchhia chhangchhia chhang tha kan nia chuvangin dem theih kan ni lo a ni hei ruah hmi rawn tla zeuh zeuh mai a mahni a panga an bung a vawiin chu paruk a nuin a rawn tel pui a ni tihian han rih vur hi em em mai a ni buh hian zun hi sawmpanga hma a zawh an tum a ni. Hei tlai te hi nia kawng hi tlai kawng chin hi nia helai hian Zorama te saw lai sawn Sangsangi Pautei te an awm bawk a ni Sangsangi te nupa hi an riak a chhun leh zan hi an bung tlauh tlauh an ti a ni. Chuan tikin nu saw la iang khawp a la perh tha at at khawp mai nakinah ih thil sawi tur tha deuh thil sawi tur pawimawh lutuk tak mai a ni a dikin nakinah kan sawi tir ang hei baibing a tam lutuk tlai hi baibing bial a ni ngawt umm pahliap pawn baibing ram alawm a tia maw heng lai ho hi an lo te pawh khi a ni tho hi ka Zorama ani chu riak ve lova tiraw i riak ve lo tiraw. Tho chak em a a phi ta em aw Zoram bial ni nem ehe ehe nei maw khawi mi nge khaw hai pawh te chu ka nei lo ti leng a ka ning tlat nei lo ang in lang tlat a i nei em nei nang ah pawh te hian ngaihzawng a nei miah lo a ni tak takin hei chu a nei tawh nei chu a nei ve tawh mahse tu chuan kum hnih mi i nei tawh lo kha umm a mamawh ve tawh em em a ni. a tuah ve tawh lutuk a ni ngaihzawng ngaihzawng tur hi a hmu zo hrih lo va nge a duh tui kan hre lo a ni lung lung leh ah khan pu zo hlir nen khan in ni zuai a tiraw lung leh pu zo hlir nen an ni zuai a tun chuan single leh tawh a ni lung leh pu zo hlir an rawn rim a an nu hriat lovin hetah sang sang hi sang sang hi a mak khawp a. A hming kan sawi zing a niang an rawn sawi leh nawlh zel Diki khawchin ka hrilh lawk thiam em bun hma khan bun hma khan ka sawi tiraw ka sawi lawk vek bun bun hma khan ka sawi lawk alawm hei ka fe piang in ruah sur a ni kum atang tawh in a mak khawp mai sur thei e keilai chu kal Ka lo lawm phian zel leh nghal a, a tam hman lo tur a ngai ang. Haw dawnah te sur se nia ka tih ni raincoat ka keng a tih chi thei khawp mai. Ka intheihnghilh nasa viau a nia raincoat ber kher kan keng a a van neih thlak. Chapal ka chapal ka bun khut thung a thing thei khawp mai ente khan a zir ta si lova. Umm helai mual te hi zip te mual an tih chu a nih hi hei hi kan naupang lai te reuh te kan nih laiin kan nei tawh a ni tiang kawng a rawn chhuah a tian a nek phei zel ang a kawngah a rawn tar chhuak zel dawn a ni nek ral raih ang a a rawn zo a ni tiang kha. Ka hma ka zo ta an tia awl daih kha chu naupang lai kan tih dan nia naupang lai kha chuan hma kan la zuih chho telh te zuih chho telh te a tawpah ka zo ta kan tia khuang ka chawi umm ni chhun sen sa hnuaiah siah thinghlim kan bel dawn a ni. Ni chhun sen sa laia sia thinghlim nem diaia tin kim dawnin lungrual pui di nena kan hlim lai ni helai tunlaia Iangfelan a rawn sak lar hma khan nikum ah khan kan lo uar dim diam tawh tiraw nikum khan kan lo play rat rat thin tawh a kan lo sa al al zel tawh a ni tunah fela ten an rawn sa lar chho leh a a sak a sa hi a thiam loh rualin a sa mawi thiam chu ka ti lo a sa mawi ka ti aw a mak tiraw hei kan beisei loh dan deuhin a rawn bei chho music a mawi bawk si a aw leh music kha a rawn maw a rawn mawi. A sa thiam lo a sa thiam lo sa nalh si ang kha a ni zun nei ve deuh khan a rawn sa a ni. A chhakah khan chawl law law ula a hlimah khan a hlim thlangah hian chawl a. Va thleng deuh ve. Eng khawl a ni si lo. Amaherawhchu midang an bun tur leh han beisei tur awm ta lo chu nili ngawt mai a nu. Englo pasal tha te ram chuan mai chuan.